Ka thu hmahruai ka rawn thlak dawn a, ah ka channel ah hianin fairy tales kan han tih ang chi hei Lalnu, Lalpa, Lalfanu, Lalfapa, Dawithiam Pitar tih ang reng chi te, Dragon tih te ka rawn telh teuh tawh a, ka rawn telh zel dawn bawk a. Tin chu bakah Mizo thawnthu ih Lasi Pasal Tha tih te, Thlahrang Mizo Tlangval Huaisen tih lampang te ngaihthlak tur ka dah teuh bawk a. Chu bakah tun atang chuan thawnthu zirtir nei tha, naupang te zual ngaihthlak atana tha te ka rawn telh ve tawh dawn bawk a. Chuvang chuan ni bik neia thawnthu ka rawn chhuah thin ang khan ka ti dawn tawh lo va, Bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu a thupui bulah moral tih ka rawn dah zel dawn a, chutiang chi chu ka rawn ti chhuak tan dawn tawh bawk a ni chu. Thawnthu chi hrang hrang naupang atanga puitling thlenga ngaihthlak tur ka rawn post deuh reng dawn bawk a, chuanin i hmaih loh nan a hnuaia notification bell te kha lo hmet la, chuanin ka thawnthu rawn dah thar te i lo hmaih dawn lo tihna a nih chu, chuanin ih min lo like sak a, min lo share sak bawk chuan ka lawm hle ang tih kha ka rawn sawi tel duh a, comment tha deuh deuh te pawh dawn reng a chak awm bawk a ni le ka lawm e. Tuna kan thawnthu ngaihthlak tur chu nula leh thing lukhum tih a ni. Hmanlai hian Japan rama thingtlang khaw pakhatah hian pa pakhat leh a nupui hi an awm a. Kum tam tak chhung chu an hlimin an hniang hnar hle mai a. Mahse hun tha lo tak mai a lo thleng a, an fanu tih loh chu engmah neih an nei ta lo va. An fanu chu zing lam ang maia hmeltha hi a ni a, an thenawmte chu an ngil neiin an fel hle mai a. An thian rethei tak tak te chuan puih an inhuam em em reng a, mahse chu mite nupa tar ve tawh tak te chuan engkim a danglam tawh si a, chutiang ringawt a awm ai chuan pem chhuah mai tha zawkin an hre ta a. Tichuan nikhat chu an fanu chu hruaiin an awmna chu an chhuahsan ta a ni. An va pem chhuahna hmunah chuan an fanu leh a nu chu inchhung enkawl fel fai leh an huan enkawlin an buai ve hle mai a. Mahse an pa ve thung chu a dar darkar tam tak tak te chu thuin a hma lam chu a melh ngawt ngawt mai thin a. Tun hma lama an khawsak nawm thin zia leh an hausak ve thin zia te chu a ngaihtuah thin a. Chutiang chuan nitin mai chuan a awm a, a ni telin a chak lo tial tial a, a tawpah phei chuan khum betin a awm ta a. Chumi hnu tang chuan a tho chhuah leh ngai ta reng reng lo a ni. Chu nu leh a fanu chuan an pa ber chu sunin an tap nasa hle mai a. Thla tam tak hnuah chuan an sunna atang chuan ngai an aw leh thei ta chauh a ni. Tukhat chu a nu chuan a fanu chu a en a, a fanu chu a lo nula tawhin a hmel te pawh chu a hma aiin a tha leh zual a ni tih chu a hmu ta a. Chutianga a fanu hmeltha tak mai a en chuan a thinlung chu a lawm hle mai a. Mahse he khawvelah hian an pahnih chauh an ni tawh si a, a fanu chungah chuan thil tha lo a lo thleng ang tih chu a hlau ta hle mai a. Tichuan nu tha tak tak te ang bawkin a nu chuan a fanu chu thil tha a hriat tin reng te a zirtir tan ta a. Englai pawhin hnathawkin buai sela, tichuan amah inngaihtuah buaina hun a nei dawn lo a ni. A fanu chu fanu fel tak mai a ni a. A nu zirtirna te chu ngun takin a ngaithla a, a zawm zel a, chutiang chuan kum te chu a lo vei zel a. Nipui a lo thleng a, tukhat chu a nu chu a hri tlang ta hle mai a. A tirah chuan a ngai pawimawh lutuk lo va, mahse zawi zawiin a nasa tial tial mai a, rei a dam dawn tawh lo tih a inhrethiam ta a. Tichuan a fanu chu a ko va, reiloteah a kal bo ve mai a kal bo ve mai tur thu te hrilhin A awm loh hunah chuan tumah amah enkawltu tur a neih dawn loh avangin amah chu a in enkawl a ngaihtuah dawn thu te a hrilh a. Chu mai ni lovin a ni anga nula hmeltha tan chuan tumah hriat loh leh ngaihsak lem lova awm chu a har dawn avang chuan pindan lehlama a thing lukhum chu va la turin a ti ta a. Chu thing lukhum chu khum tira Chutia a khum pah chuan a khum tir a, chutia a khum pah chuan a hmai hliah tur chuan a hma lamah kuai hniam turin a ti bawk a. Chutianga a khum chuan a hmel chu a lukhum chuan a hliah thei dawn a ni. Nula chuan a nu hrilh ang chuan lukhum chu hniam taka kuaiin a khum ta a. Chutianga a khum chuan a lukhum chuan a hmel thatna te chu a hliah a. A sam mawi tak te pawh chu a hliah vek bawk a. Chutiang a nih vang chuan mi tam tak zingah pawh kal sela tumah an en tuman an en nawn kher lovang. Chutianga a hmuh takah chuan a nu pawh chu a thaw ta huai huai a. Tichuan khumah chuan a mu zal leh a, a thi ta a ni. Chu nula te chu ni tam tak chhung chu tap thin a. Mahse hun te lo kal zel a, amah chauh a a awm tawh tak siah chuan hnathawh a ngai a ni tih chu a ngaihtuah ta a. Mahse a awmna hmuna a awm reng a nih chuan hnathawh tur a hmu dawn si lo va. Tichuan a thawmhnaw neih chhun te chu a fun bawk a, a kal chhuak ta a ni. Tlangah chuan a kal char char a, a tawpah chuan in pakhat awmna hi a thleng ta hlawl mai a. Chu in chu pa pakhat lo zau tak mai neitu ta hi a ni a. Chu pa hnenah chuan zing atanga tlai thlengin hna a thawk ta a, zana mu tura a kal hi chuan a thla a muang thei hle mai a, a chhan pawh a nu hnena a thu lo tiam eng ang pawhin ni chu sa sela a thinglukhum chu a phawk lovang tih chu a vawn tlat vang a ni a. Chutiang chuan a thinglukhum chu englai pawha a khum avang chuan mite chuan hming lem an vuahsak a, HG Hime tiin an koh phah a. Engpawh ni se, chuti khawp chuan fimkhur mah sela a mawina chu a thang nasa ta mai a. Tlangval zak thei lo deuh te chuan a hnathawk lai chu lo bih thlain a hmel hmuh te an tum thin a. A then phei chuan chu a thinglukhum chu phawhsak te an tum bawk thin a. Mahse chung mite chu nula chuan a be duh ngai lo va, an biak pawhin a chhang ngai lo va. A hnathawh lai chu a thawk mial mial mai thin a, a hlawh chu a tam lo hle mai a, chaw ei tur a hlawh chhuah lah chu a tlem hle mai bawk a. Chutiang chu ni mah se amah mai tan chuan a tawk hle tho a ni. Nikhat chu a hnathawhna hmunah chuan a pu chu a lo kal a, chu nula tei mak zia leh remhriat zia a rawn hmuh chuan mak a ti hle mai a, ding meuhin a thlir ta a. Chutah zawhna pahnih khat zawtin inchhung lamah chuan a luhpui ta a. Tun atang chuan pawn lamah hna thawk tawh lovin a nupui dam lo chu enkawl tawh zawk turin a ti ta a ni. Chumi ni atang chuan a harsatna te chu chinfel sak ve ang ni mai hian a inhria a, mahse thil tha lo a tawng dawn chauh mai si a ni. Chumi hnu rei vak lovah Hchimhime in a pi dam lo a enkawl tak hnu chuan nikhat chu an fapa upa ber chu Kyoto hmuna thil chi hrang hrang a zir hnu chuan a lo haw ta a. Khawpui changkang tak leh hlimhlawp chi hrang hrang awmna hmun chu a ning tawh a, thingtlang hmun hring nghalh mai leh thing te, thei te, par te, pangpar rim tui tak tak mai awmna hmuna a lo kir leh ta chu a lawm hle mai a ni. Tukha chu hma takah thovin a tei kual vel a, chutih lai tak chuan nula pakhat thing lukhum khum hi a hmu ta a. Chu veleh a nu hnenah chuan tlan letin nula chu tunge a nih a, khawi atanga lo kal nge tih te leh engvanga thing lukhum khum tlat nge a nih te chu a zawt ta a. A nu chuan chutianga a khum chu a duh dan a nih thu leh tumah in a lukhum phawk tura an tih thei loh thu te a lo hrilh a. Tlangval chu a nui hawk mai a, mahse a ngaihtuahna te chu a sawi chhuak lem lo va. Nikhat chu khua lum hle mai a, tlangval chu in lam pan a, a haw lai chuan huana lui te luang bulah a nu en a nu enkawltu nula ṭhingṭhi chunga a hmai tuia a lo leih thlan dai lai vel chu a va hmu ta a. A lukhum chu a sirah a lo dah a, tlangval chuan thing phena biru chung chuan nula chu a en thla ta a ni. Chu nula nalh zia chu a hmuh ve leh chuan amah lo chu nula dang reng reng nupui atana neih a tum ta lo va. Mahse chu thu a chhungte a han hrilh chuan an lo thinrim hle mai a, chu nula chanchin chu phuahchawpin theihtawpin a sual zia te chu an hrilh a. Mahse tlangval chuan an chil per chu a uipui hle zawk a, heti hian luhlul chhuah tlat ila a tawpah chuan min la remtihpui ve mai ang a ti rilru a. Nula tan chuan chutiang ang tlangval pasal a neih chu an inhmeh dawn teh reng nen, mahse a lo hnial ang tih ngaihna reng reng an hre lo. Mahse lo hnial tlat mai si, nula chuan amah avanga inchhunga inhnialna lo awm ta te avang chuan hrehawm a ti hle mai a, eng emaw ti hun chhung phei chu a rukin a tap thin a. Mahse engmah in a rilru thlak danglam engtin mah rilru thlak danglam a tum chuang lo a ni. A hnuah chuan zan khat chu nula chuan a mumangah a nu a lo hmu a, a nu chuan chu tlangval chu pasal a nei turin a lo ti a. Tichuan tlangval chuan vawi eng emaw zat a lo sawm ang chuan a nupui atan chuan a sawm leh ta a. Mak tak mai nula chuan a lo rim ti ta mai si a, mak a tiin a hlim em em mai a. A nu leh a pa te chuan lo rem tih loh reng mai chu thain an hre ta lo va. Tichuan an inneihna tur atan chuan an theih tawkin an inbuatsaih ta a. An thenawmte pawhin tlangval hnenah chuan chu nula chanchin chhe tak tak te chu an lo hrilh ve bawk a. Mahse chu tlangval chu a hlim em avang chuan an thusawi te chu ngai pawimawh lovin a lo nui liam mai zel a. Engkim peih fel a nih tak hnu chuan Monu chu Japan rama an hmuh theih mawi ber mai Mo kawr cheimawi chu an hak tir a. Nula te chuan a sam an cheimawi sak theih nan a thing lukhum khum thin chu lakthlak sak an tum ta a. Mahse chu thing lukhum chu an phawk thei ta reng reng lo mai a. Lakthlak tuma an beih nasat poh leh a nghet emaw tih mai tur hi a ni a. A tawpah phei chuan nula chuan na a ti em avang chuan a ṭe ṭhawt nghe nghe a. Chutia a ṭe thawm chu hriain a pasal tur chu a lo tlan lut nghal vat a, a rawn hnem ta a. A lukhum an phawh theih tak lovah chuan a lukhum nen chuan an inneih mai tur thu chu a puang ta a ni. Hun serh chu an han ṭan ta a, mo leh mo neitu chu an ṭhut dun tir a. An in turin wine an rawn keng a, chutah wine chu an in a, a no a ruak veleh chuan thil lawmawm tak mai a lo thleng ta a. Thing lukhum chu ring tak mai hian a rawn keh pawp mai a, chhuatah chuan a tla ta a. Miten thawm awmna lam an han en chuan chhuat laiah chuan lukhum atanga lo chhuak lunghlu lo darh nuai mai chu an hmu ta a. Mahse, Maulawmtute chuan chung lung man tam te ai mah a mak an tih zawk chu chu nula hmelthat zia chu a ni a, amah anga hmeltha chu hmuh pawh an la hmu ngai lo a ni. Tichuan an inneihna chu lawmin zanah pawh chuan an zai a, an lam bawk a, mo leh mo neitute pawh in lamah an haw leh ta a. Chutah chuan an thih thlengin an awm a, fa tam tak an nei a, chu an fate chu an fel avang leh an hmelthatna te avang chuan Japan ramah chuan an hming thang ta em em mai a ni tawp ta.